Who speaker kalome ipal na le he house zaum takrim te na in the Mizoram Prohibition of Beggary Bill 2025 chu he house zaum takai han karon introduce a minrem te sak angin he bill tlang pui hi soin karon move ngal don bok ani Who speaker achung thua kalu tak tak ma hian he bill kan buat sai lai hian Karnataka Beggary Act 1975 kan enton ti chuan kan state milin kan herrem boka ti chuan in kim chang lo deuh hlek te po hi a om mai thea chung ang cholo omani chuan rules lam kan siam huna kan bil lut le mai tura kan ngai ani Who speaker tun malam kha chuan Mizoram chunga hian kutdawh hi kan nei ngai lawa kan hriat theu angin Christian ram kan ni a kan Christian na le kan khotlang nun in kai hruai na thatak thina wangin ret thei le pachhia te chu han om bok thin ma se khotlang emo chung le khatten kan in pe zon tlang dela kan in khai chuak le mai thin ani kha hun local zela Who speaker state te kan lo ni chhota a changkan na le tun lai ma son in min chim chhota zela globalization kan tia tuna chuan delhi po aizol tanga dar kan ni thlok lek alo ni ta a tun malam kha chuan tlang rama rel akal theilo ni in kan lo hre thina ma se tuna chuan aizol kot chwa sai ranga rel alo lu the tareng maya heng ma son na le changkan na te hian ken tel tam tak aneya chung zinga pakha chu kutdawh beggar hi ani Who speaker tuna hian kan ram khopui ber aizol a chuan ni tinin kutdawh mu turan lo om ve ta a heng kutdawh te mizo dik tak ni lo le Mizoram mi le sa ni lo an om nual ni na lang Social Welfare Department in survey anei na chuan hetianga kholai kutdawh hi mi som thum chuang an hmu ani tin kutdawh mek te hi atam jok chu kan khot tlang le ko hran te hriat pui ni se kutdawh lawa chhom dol thei ni in kan hria a tlang kama chuan kutdawh hi a hlok an ti hrim hrim awanga kutdawh ta hi an om nual ni in alang bok ani Who speaker India rama state rang te hian kutdawh khapna dan hi an nei deuh veka atam jok chuan Bombay Prevention of Begging Act 1959 hi an adopt ani chuti lai chuan ni chen ka soi to ang khan ke ni chuan Karnataka Act kha kan adopt dewa kan zir chawa kutdawh lam kai hnoi dan hran pa emo kan lo la nei lo wang khan voina hian he kan bill the Mizoram Prohibition of Beggary Bill 2025 hi Council of Minister remti na kan lak nu a he house zaum taka hian dan alo ni thei nge na turin kan ron pulut ta ani he bill hi athuken tlang pui han soi zau ta ila bung khat na hi chu bill ming soilan na ani a kan bill hi the Mizoram Prohibition of Beggary Bill 2025 ti ani a Mizoram puma man tur ni in official gazette chhuani tanga man tan ngal tur ani ang bung ni na hian he dan chunga thumal poimo sang te silfia na da ani a bung thum na hian he dan hi ana tumber chu kutdawh le mi kutdawh tir tu te khapna dan ani bung li na hian he dan kengko tura in rel bol na ta na committee te board poimo te soilan na ani a chuta chuan state level a Relief Board a omanga heta hian Secretary Social Welfare Women and Child Development Department chu Chairman ni in Finance Home Law and Judicial RD UDNPA Transport DCNMA Lesdete Converging Departments an ni angma Director Social Welfare Department chu Member Secretary ni in non-official member paliruat the an ni bokang kan bila khan Director Social Welfare and Tribal Affairs tin kan lo da pal lau me pu speaker khongai takin Director Social Welfare Department ti thak min phal sak turin he house zaum takhi karon dil ngal bok ani ti chuan local relief board chungchang soilan ani a heta hian atul angin NGO le ko rante member an ni thenga tin chu ba ka chuan local board te thunei na tur sub committee siam theina tur da ani bunga na hian kutdawh man te da na tur institution te le anin rel bol dan tur chungchang tarlan ani a amma saberin receiving center omanga heta hian kutdawh man te chu da phot ni in darkar somni le pali chungin an chung te hne na emo an home stay da emo da kir dan tur ngai to ani ang chutianga a ho na tur nei lo te le enkol tu nei lo te chu an om le na tur relief center siam le tur ani a
heta hian an mani rehabilitate dan zon tur ani heng institution tan hian a thei chin china kan existing facility te identify tum ani he institution te manage dan tur soilan ani boka discipline ken ko thei dan tur te bunga na khan soilan ani bokani pu speaker bungruk na chuan kutdawh man thei dan le atul anga rehabilitation emo shemna pek thei dan te oma police emo hemidan keng ko tura authorized officer in charge ten anman tel thei don ani atul anga medical treatment pek dan tur te soi ani bokanga kutdawh hi voi khatman na chuan an intiam na nen chwale mai thei ani anga voi ni na chuan poisa choi tir le intiam na nen a voi thum na chuan shrem na deu jok siam po ani ang section som pasaria hian mi kutdawh lui tir tur te ero chu voi khatman na shrem na pek ngal the siam ani a poisa choi le lung in tan akeng tel bokang apoi mo lai chu section som paruka hian kutdawh man to tan bo shrem dan le section som pasaria chuan mi kutdawh lui tir tu te na taka shrem the na dan hi a oma heng case pani bi ka hi chuan magistrate te kuta hlan an ni ang bung sarina hian kutdawh center omte son kwal dan chwa lei lok dan ang te tarlan ania section somni le pania hian state dang emo ram dang mi thon let deport theina provision da ania section somni le pakwa a hian state relief fund din ani tur thu le chuta chuan heng te hi chhun khom ani ang subscriptions and donations panina grants from the government pathumna chuan grants from local bodies and other private or public institutions ania palina chuan fines recover under this act chuan apa nga na chuan receipts from other sources ti ni tani pu speaker hemi enkol tur hian secretary social welfare department le finance department le director social welfare department te omna committee siam tur ania heng ba ka hian board of visitors nei te appeal thei dan te state relief fund accounts von dan tur te administrative report siam dan tur te he bunga hian tarlan ani bokani bungriat na hian sarkar thunei na chinte power to remove difficulties tele he act noya rules siam thei tura thunei na inpek na te omani hetiang ang hian thei to pakim chang ni tura kan handuang ve chung hian du khoplo na lai le fam kim tok lo na lai te po om nge yang atul dan ang zel in amendment te po siam chho thei zel turin ngaila rules kan siam huna po thei top kan chwa bel zel tura ngaila tu na hian he dan siam tura ma kan lak chan hi thil poimo tak tak oma pakhat na chuan re le lo lut dona he hian kutdawh tam tak aron try lut the na konga oma chung mi te lo mana thon let emo shrem theina dan kan lo nei lo chuan thil thalo tak tak a thleng thei ani pani na chuan mizo community a chuan thing khotlang le ko than ten mi chum chia te kan chom dol tel awangin mizoram hi kan zawai kan tran ho chuan kutdawh om lo na beggar free state a kan siam the ni hei hi ti ngei po kan tum ani tin a pathum na chuan section 2b a khan kan siar chuan eng hinge kutdawh ti le enge a huam lo chin ti a chianga state relief board in a phal saksa khwana thilawanga thilpek donation an lak emo khotlang ta na thatur thil khon ang chi te zirlai ten an le khazirna ta na Rinpuii'na an don te a huam lo ani tin apalina chuan India rama om kan ni angin India ram ti dan te kan chenom state te ti dan te kan enton po athale a tuipui ral lam de te du thu sam hi kan rama hian a practical lo fo thina ni pangana chuan beggary ti ang tak hi chuan lang lo ma se relief of the disabled and unemployability subject hi India Constitution in State List Serial Number 9 of the 7th Schedule of the Constitution of India a adani wangin state te hian dan kan siam theya chu wangin mi dan omsa adop ngot lovin dan thar kan siam kan tum ani aparukna chuan he dan hi kan nei chuan kutdawh lo thei lo te tan a thalei dona a chan chu an mani rehabilitate na tur scheme te central sarkar hian asiama alam toin smile kan ti mai chu support for marginalized individuals for livelihood and enterprise noi an eizon na te ngai to pui dan tur te omani chu wangin he bill hi tun huna kan ramin amamo tak ania wangin member tin te in hong taka min soi pui turin le min pas pui nge turin pu speaker ka somani kalome
tu ra kan bukang rem ti piang in rem ti ula rem ti lo khanom chuan rem ti lo ti ula rem ti lam kha an tam deu in la ge mà là chúng nhân nó cần xem đồ chú cái là khang mày bật bật trên lồng thế này à cần ADCT schedule nó protect về rất mẹ khai khá nó cái nó rules là cái một khá thì cái một in rem lầu bật ống thế này à lầu rem rem thì bốc à khai khá cần nên bảo giống tập cái sợi khá cái lầu xịt xịt đó đi à lấy tôi đã cho cần bill bản hình là cần cái lăng boss anh mo le tu da chuan the Mizoram Prohibition of Beggary Bill 2025 chu he house yan lunglok takina pasta ani Speaker kalame